tuna hin sinot querin an zai dona zai pol pui tu ma ti bi kom lo ko ran sang mi ro sin quer te NICC EPC le Mizoram te Baptist Square te tiang khanin Salvation Army Square te ka tiang chi kha kan zaipol nei thatho khan lai zaipol pui anon sadon ani halwa chorus la pui anon sadon ani look about through Mizoram Zaipol ko sinot querte ne chat UPC Mizoram te tin UPC notice te Baptist Square te le
Salvation Army choir te 7 day baptist 7 day te pawh an tel in ka hria ka hriat sual lo chuan Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn